Khaile khaile RP huap zau channel ah ka lo lawm leh vek cheu a, kan story ngaihthlak lai Remruat Kima tih kha a bung tawpna last chapter kan lo thleng ta reng mai a, a bul atanga min ngaihthlak sak tu te inzavai chungah lawmthu ka sawi a, kan rigu lo chung chung pawhin dawhthei takin min lo ngaihthlak sak thin a. Inchungah ka lawm hle a ni. Tin, he story ngaihnawm tak mai ziaktu Mawitei Bawitlung chungah pawh thinlung takin lawmthu ka sawi bawk a ni. Ngaithlatuten like leh comment kan lo hnutchhiah leh vek dawn nia. Ngaithlang u le. Let leh mai ka duh, ka haw peih lo. Tia Upuia phun bul bul chu kan en leh thin. Aizawla kan inah kan thu khawm thap a. Dorothy i hmu pha lo tur kha kan chhuah dawn thleng khan a phun a phun bawk nen tih ngaihna pawh kan hre tawh lo tlang a ni ber. Rurawh kan ti kan ti che a, i inti duh lo vel a, i lung a leng leh hle sia, tikhan val lungleng a ni mai rawh. I pa lo e mai a, ngai leh viau tho tur si chu ruk mai tur che nia. I kiangah nitin hneh hlui khawpin a awm mai tur a nia. U Biala chuan awlsam zet hian a lo tih sak a. A ruk theih ringawt lo, ka chhungte zin hriat ve reng kha. Tia U Puia phun chu U Remruata chuan, A chang chuan chhungte hnial kal a, kan chet ve fo hi ngai a nia. Khatiang reng te chuan engtin nge nupui neih thei anga? Khatia nupui neihna changin hriat loh chuan nakinah in fate Kan faten an la vel an la vel mai ang, a lo ti ve bauh a. Mi rilru hah laiin khatiang khan lo sawi suh u, a ngai ve ni mai lawm. Nang pawh hi i thiante hi insawi theih khum reng suh, ka zinsan ve leh daih mai tur che ania. Ka tih chuan U Remruata chu ngawi hmak a, a thiante chuan an nuih ve nghal dar dar mai. Bawia, i paisaka ten school ah lo thawk sel an ti che nih kha. Private sikul a nih bakah a tha a, hlawh pawh tha dawn a, thawk nghal thei la tha ang. In nu in nau a neih phei chuan senso kha a hau tak ve dawn si a, hetia awm tlawng reng chu tha lo ang. Pawisa chu nei tho mai la, nangmahni ngei khan intun tin tum ula. Patling i ni tawh a, i nupui leh fate chawm chu i hna tur a ni. Tia Pamuana na sawi lai chuan, Awle ka pa, U Thar, a lo ti erawh Pamuana chuan a melh rum ngei mai. Khatiangin i pa koh chi em ni? I mak thei em mai. Ka tih chuan min kuah thuak pah hian, I pa nih ve tho saw, keimah aiin i chhun zawkin ka hria. Mi lahin zilh reng mai. An fa dik tak zawk te hi lo ni lo maw? Kei chuan fa tan chuan ka sual mah mah. Nang chu, i mi hauh peih dan te hi an fa tur tak i ni. A rawn ti leh a, a ngaihna hi awm thlawt thin lo. Heti em em hian engtin nge thaw vena a tawng theih thin ni? Sawi tur lah hi hre thei phian leh nghal. Mawia nunu zilh zel rawh. A nun dan hi tha lo a nia aw. A tlangval lai zawng zawng hmutu kan nia. Nang ang nupui a nei che hi chu lawm viau tur a ni. Ehe, ngawi lawk teh u. Chu inkawm chak Pi Danzari ang leh tawh nih chu ngaithlang u. Tiin U Kima chu tlan chhuak nghal vut a. An va ho tak. Chutianga mi phun ang mai mai ngaihthlak tia ka ngaihtuah mek lai chuan ka pasal tak ngial pawh chuan a zui ve nih chu. He mite thian ho hian puitlin lam hin pan thei thlawt lo a nih hi. Tenu, va ko lut rawh, an lo va au leng e. Kawmchak nu phun khum nih khi ka peih vak tawh lo a nia. A an a che ropui si. Tia Pamuana'n min lo auh takah chuan kei pawh chu pawn lam pan chuan ka chhuak zui a. Ka va kal lai chuan kawta step ah chuan an lo thu khawm a, uluk em em hian kawmchhak lam chu an lo hawi a. Ka va chhuah ve takah chuan kei pawh chuan kawmchhak nu phun thawm chu ka hre zui a, a an a che tak hle nih hmel. In dang atang pawhin a phun ri kan hre pha nia. An inhnaih zual ho phei chuan ngai an neih tawh niang, tumah rawn dak chhuak an awm lem lo. A pasal leh fate chu sawisel ang nawk nawk a. A chhungten an chhang thawm erawh hriat tur a awm hauh lo. Nu ber phun peih em em na inchhung hi chu nawm vak ka ring lo. U Remruat, in ho em ai, rawn lut rawh u. Khatiangin mi inhau ngaihthlak chi pawh ni em ni? Tia ka va pawh lui tak sawk sawkah chuan a rawn tho chhuak ve mai a. Inchhung kan luh hnu thleng chuan kawmchhak nu lah chu a la ang nasa mai. Khitianga nu ber a awm chuan an chhungkua chu hlim lo viauin ka ring. Ama tangin inzirna tur tam tak ka nei a ni. Kei pawh ka pasal lakah ka lo no mah mah thin a, ka lo ti lutuk hial mai thei bawk. Hetiang chuan nakinah ngaiah ka nei mai ang tih ka hlau. Chuvang chuan insiam that ka ngai tih ka hria. Ka pasal min dawh theihna leh hriatthiamna Hetianga ka palzam fo chuan kan pahnih mai bakah kan fate hma hun ka ti che dawn tih ka hria. Nasa thei hle mai a, a pasal fanaute khian an ning tawh ngawt ang. Hetiang hmeichhia khi chu a ka neih loh hram ka beisei. Nun a hrehawm dawn emai. Kan thil ti piangah lawm lohna tur an zawng ang a, chhungkua pawh kan hlim thei nang. Thaibawih min ti mai dawn asin. Tiin U Bia chu phun bul bul a, chutah uang deuh chung chuan, Pasal nei mai rawh, ka lo ti chu duh lo nasa mai. Vanlunhlu, ka khai zai palh ang che, khatiang khan min lo ti miah suh aw, pasal kher chu ka nei lo ang, tuai ten mahna ka laiin tuai hmuhin min hmu mi? Remruat, i nupui hian tuai min ti nih chu, ka lawm hauh lo a nia aw. A ti nghal hluk hluk chu kan nuih dar dar a. Aw, tuai pawi ni ka tih loh kha, nupui nei a lo awm thui sei sia, pasal nei mai rawh ka ti che nih kha, ka khawngaih che lawm. Tak takah mipa zawng zawng in inang lo ang bawk hian hmeichhia pawh kan inang bik lo a, hmeichhe hmeltha leh pian nalh inchei changkang zet zet ringawt en lo hian Hmeichhe inchei dan tawk hria, hmeltha lem lo, rilru tha si zawk te hi en ula, in inchhir lo zawk ang. Hmel mawina leh taksa mawina hi chu rei lo te ah bo vek a, hmangaihna leh rinawmna nungchang tha te erawh kumkhua in a reh ngai lo a nia. Ka ti zui dap dap a, an pawm bawk aniang, an bu nghat nghat mai. I sawi dik chiah a ni, tunangah chuan hmel ringawt hi en chi pawh a ni tawh lo. Nungchang hi pawimawh ber tawh zawk a nih hi. Hmel tha deuh, thinrim peih deuh kan neih chuan inkawm chak pa ang char char khi kan ni dawn a, ka duh deuh lo. Ukima chuan a lo ti ve a. A pawi hleinem, hmeichhe tawng thei deuh hi chu hna thawh tirin chhungkua hi chawm tir ve thung ila, keini in lamah awm heuh heuh ila ni mai. Tiin a thiante lah chuan an lo thlawp em em mai lehnghal. Haw phawt ang u, zan a tlai mai dawn. Nileng a lirthei khalh chu taksa hian a haw em em chu nih hi maw? Haw vat ang u, chawlh hahdam ka duh. Tiin an inzui chhuak phak phak a. Pawn thleng chuan va thlahin inchhung lamah chuan kan lut zui a. Nangni hi in mu nghal dawn nge? In chau viau lo maw? Tenu, naktuk chu damdawi in lamah ultrasound tih pahin kan va in entir dawn em ni? Naute nen in dinhmun a tha nge tha lo te pawh hriat a ngai tawh alawm. Intlangah ringawt chuan hmanrua te lo tha lo a, helamah in entir leh hrim hrim ila tha ang. Ti a, nu a hlimin min biakna chu ka hnial lem lo. I tih dan dan a ni mai nu, kei pawn in entir chu ka duh lawm. Ka naute chanchin pawh hriat ka duh. Kan mu mai ang, kan motor chuanna lamah ka taksa hi sil urh bawk sia, a hrehawm emai. Ka tih chuan an nupa chuan mu turin min lo ti zui a. I tha tiraw? I chau viau em ni? Room chhung kan luh rual chuan U Remruata chuan a ti nghal zat a. A room pawn lo ti fai bawk nen kum vel te pawh chu fel faiin mut a nawm hmel em em leh nghal. Chau ve tho ve, ka chawn leh ke vel hi min hmehsak thei angem? An na ut ut mai. Engvang nge pawh ka hrethiam bik lo. An kham na urh mai. Ka tih chuan khumah chuan min thut tirin a ni erawh chhuatah chuan a thu a, ka ke chu hmet nghal mawlh mawlh bawk. A hmel chu ka en reng a, engtin nge hetiang em em a tlawm hian a awm theih zawk ni? Kei erawh inthen te ka lo tum a, a lakah a lutuk ang tih tur thlengin ka lo pen thin kha a ni a, engtin nge dawh thei taka min lo en reng theih zawk ni? Ka pasal hmel ka en hian ka inthlahrung ngawih ngawih. U Remruat, tiin ka ko sap a, ka ke hmeh mawlh mawlh pah chuan a rawn hawi chhuak a. Enge ni ta, Bawihte, na dang ila nei em? A rawn tih chuan ka lu ka thing nawk nawk a. Ka tihpalh, ka tih chuan a ngaihna hriat loh hmel tak zet. Rawn insiam tha deuhin ka kut chu rawn chelh a. Thil dik lo enge awm a, tinge ngaihdam min dil? Ngaihdam dilna tur i nei hauh lo a nia. A tih chuan ka nui hak mai. Ni lo, ngaihdam dil tur che ka ni lawm. Hmeichhe dang nen ka ringhlel cheu a, i lakah mawi lo tak takin ka che a, ka ngeng em em bawk a, ka che over thei viau bawk. Tuna ka ngaihtuah let hian i laka ka chet dan kha mawi loh zia ka hria a ni. Min ngaidam thei ang em? I lakah hian ka no mah mah ni tiraw? Ka tih chuan min lo hnaih vat a, ka biangah chuan rawn dawmin ka mittui luang chu rawn hru a. Ka tiangin ngai mah ta che, ka nupui i nia, min hmangaih avanga kha tianga che kha i ni bawk a, min chah ni hlo avanga kha tianga awm kha i ni tih ka hria sin, ngaihdam dilna tur i nei lo. Keimah zawk hian i duh loh zawng thil ka lo ti leh thin a, ngaihdam ngai zawk chu ka ni. Nau i pai a, i rilru no a nih kha, ka hrethiam ve lawm. Eng ang pawhin famkim lovin miten lo sawisel che mah sela, anni enkawl leh chhawm chei ni lova ka nupui leh ka enkawl lai nia, ka nupui ni hi ka lawm lutuk ka tih kha. Mihring kan nia, kan famkim thei hleinem. A tih chuan ka kuah chawt a. Ka lawm e, chuan ka hmangaih lutuk bawk che. Ka tan awm reng rawh aw, i tan nupui tha ber nih ka tum tawh ang. Engkimah min hriatthiam avang hian ka lawm lutuk. Ka hmangaih tak zet che. Ka famkim lohna zawng zawngah te khan min ngaidam rawh aw. Tiin ka mittui nen chuan ka en kar a. Tap thin lo la, hmeichhia nia, i no tur alawm. Pangchang taka i awm kha ka duh zawk. Mahsela, mipa dang lakah erawh chuan lung anga sak ni la ka duh ni. Ka tan chiah ti hian nautei angin awm reng rawh. Inngaihzawnna awm lovin kan innei a, hetiang ai awm kawn hi ka dem reng reng lo che. Ka nupui leh ka bialnui ni mai a, a nuam ka ti daih zawk a nia. Inngaizawng sa innei chu ni la chuan hetiang hi ni pangchang reng bik nang. Ti a nui suk sukin ka biang chu piai leh deuh nawk nawk a, ka nui ve hak mai. Ni e, inngaihzawnna awm miah lovin kan innei avang nge ni? A lakah hian inngaizawngte inkara awm fo thin thik thuchhiatna, tih toh nuam tihna leh eng emaw hleka lungawi lohna tur hi ka lo hmu thei thin a. Mahse tun atang chuan keimah ngei pawh hi ka insiam tha ta ngai ve tih ka hria. Mutawng le, a vawi khat nan ka nupui hi kan inah lawi ve dawn chu ni sia, nupui te khua lawi kuk kha chu nuam chiah lo, a thai bawih thlak riau ka ti a, tiin a nui kur kur a. Nangmah vang bawk a nih kha aw, fel takin awm la chuan kan la innei tawp nang, ka tih chuan a kha vang khan alawm, fel ta ni la kan innei tawp nang, kan inneih theih nan ka lo sual kha fuh cher cher em a nih hi maw? A la ti zui a, a tawng dan hi ngeiawm thei bawk si, a dik thei fuk fuk leh viau thin bawk si a, hnial ngaihna tur hi ka hre lo thin. Lehkha lo zir sang leh zel bawk nen, mi hnial hneh tur tawk tawngkam hi hre em em bawk si a. School ah chuan i thawk dawn em? Ka tih chuan a bu nghat nghat a. Ama atangin pate hian min sawm tawh a, ka pa ka rawn lui duh vang khan a nia ka thawh duh loh ni. A zirtirtu ngawr ngawr ni ai chuan naupang zinga awm hi nuam ka ti a, enkawl nuam ka ti bawk. Kan fate tan pawh ka inzirna tur a ni mai. Kan fa hi lo pian hunah chuan hetiang reng hian kan awm thei dawn si lo a, ka lo inzir sa ngai alawm, a ti ve dut a. Nia, kei pawh hian a theih chuan hna thawh ve te ka duh mawle. I nu leh pa ringawt rin chu nuam ka ti chiah lo. Naute rawn pian phei chuan mamawh ngah dawn sia, kan ti hau tak lutuk ang tih ka hlau ve tho bawk sia. Ka ti chu rawn hnial rang hle a. Hna thaw ngai reng reng lo. Hna ka thawk dawn tih hriat kha an sum kan ring vek bik lo ang. Ka hlawhin ka chawm thei em em ang cheu. I chhungkhur thil mamawh erawh fapa ka nia. He inrochuntu tur ka ni bawk a, kan tum vek pawh ngai chuang lo. In lamah hian fel tak leh hahdam takin lo awm mai mai la tawk. A rawn ti nghal mawlh mawlh a, ka hnathawh chu rem ti lo hle tih ka hre mai. Awle, a tha alawm, a nih hla play mai mai ila tiin ka phone chu ka phawrh a, Mendal a hla lei vanram tih chu ka play a. Chu hla ngaithla pah chuan ka pasal awmah chuan beiin ka suangtuahna ka kawm neuh neuh a. Tunah chuan khawpuiah ngei kan awm tawh dawn a, thingtlang ang mai mai khan kan awm thei tawh dawn lo tih pawh ka hre chiang hle a. Chutih rual erawh chuan hahdam erawh ka hahdam dawn tih ka hre chiang thung. He hla ang chiah hian ka lei vanram i nih hi aw. Ka van tirh koh hmeichhia, ka nuna eng rawn keng lut tu chu i nih hi. I tel lo chuan engmah ka la nih ka ring lo. Hei vang hian a nia, nangmah indem vak lo tura ka tih che ni. Ka tan chuan van tirh koh thla nei lo. Pathianin amah siam tha tura thil tih theihna te laksak ang mai a ni. A tih erawh ka lai ve reng mai. Chutih rual erawh chuan a thusawi chuan min ti lawm viau thung. Ka phu lo lek lek te hian ka hria. Nangmah chauh i ni lo, kan chhungkaw nun khai dingtu, mite el phah a min dah tui nih hi. In chhungkua hi tawng lo cheu ni la chuan tunah pawh rim taka ka thaw la ngai ngei ngei ang. Aya, a na! Tiin ka nautein ka puma rawn pet dawt avang chuan ka au that nghe nghe a. Chu veleh U Remruata chuan puan hlim sawk sawk hian, Engati nge, engtin nge awm a, nai nei ami? A rawn ti nghal mawlh mawlh a. A che ve ni aw, kan naute rawn che ve tawh nia. Ka tih takah chuan phur zet hian ka pumah chuan a kut chu rawn nghat zui a. Chutih lai tak chuan ka naute chuan ka pum chu rawn tlawh leh a, U Remruata chu nui nghal hawk hawk mai. A tha, a tha, rawn che na viau rawh se, naute chak tha tak tur a ni. Hei ka naute, i pa kut hi hria em? A pa in a khawih che nih hi aw. A ti zui mawlh mawlh a, naute chu be nghal mawlh mawlh mai. Ka inhmuhnawm ti zet hian ka lo en a. A hre ve ni ngei ang, kha a la che zeuh zeuh a nia, lo chhuah chak tawh viau ang. Ka tih lai chuan ka pum chu chuk vang vang a, a awmdan chu hmuhnawm tak a ni. Fa nei a chak thin zia ka hria a, tunah pawh hian a pian hun a nghak hlel dawn tih ka hria. Zingah chuan thovin U Maremi rawngbâwl chu ka pui mawlh mawlh a, ani erawh chuan pui lo turin min lo ti ve char char thung a. Ka ngaihthlak duh loh miau avang chuan tih dan vak a hre tawh lo aniang, min en liam ta tawp a. Ching it bai ka ei chak bawk nen, keimah chuan ka duh ang taka siamin ka bai thak hluah. A rim ringawt pawh chuan ka pum a ti ri thei. Nua hlimi rawn thovin ka rawngbâwl a hmuh chu nui var var a. A va tha ve, i rawngbâwl ei leh te kan chak a nia, ka ei khat tawh lutuk a, i ngaihawm riau tawh, i pa pawn a ei chak tawh te nia. Marem, i nau thil siam duh zawng kha lo siampui la aw. A ti zui mawlh mawlh a. U Maremi chuan nui chung hian, A duh zawng hlirin alawm kan lo siam ni. Tukin chu hei a rawn phur riau mai. Thil thar te hi thleng nge mawni? Hetan lo awm tur chu keini tan pawh a khawhar thlak lo deuh ang chu. Chhunah hna thawkin in chhuak vek zel sia, tunah chuan in lamah kawm tur ka nei ve tawh dawn a, ka phur lutuk tlat. Lo ti ve bawrh bawrh a. Ka sawi tawngin ka nu leh pa, U Remruata nu leh pa te hi in zau a. An awmpui ka nih lai pawh khan an chhungkhat ang maiin min en thin a. Chutiang chiah chuan U Marimi pawh hi an nau ang maiin an en tih pawh ka hria. Hetiang mi hausa si, awmpui te duat leh awmpui te nel em em tura awm thei te hi in vang viau ang. An ina ka awm hma khan nau awmin midang inah ka lo awm ve tawh a. Chhiahhlawh chu ni tho mai la, an fate nen chen a chhiahhlawh nu min ti thin erawh kha chu a na ve thin. U Remruata te ina ka awm atang chiah hian awmpui ni si a, nunnawmna ka tem ve tan chauh a ni. Puite, thingpui min lo siam teh. U Remruata rawn tho hlim chuan a rawn ti a, an inah chuan a inti thu leh tan dawn a ni maw? Awle, ka pasal duh tak. Ti ve kherin ka thingpui chhuan sa chu chini chuan ka thlum zui a. A lama ka va phei lai chuan lungawi hmel tak hian min en a. Fel thin hle mai, nupui tlak hi chu i ni mawle. A rawn tih chu ka lo nui hak thung. I nupui chu ka ni reng alawm, nge min hai deuh em ni? Tia ka fiam chu ka nu leh pa chuan lo nui dun ve a. Anni pawh chu pe ve in rawngbâwl tur a awm ta vak lo nen. An bulah chuan ka thu zui a. Vawiin chu nizana kan sawi ang khan, Bawia, damdawi inah va in check up ila tha ang. In nu hriselna dinhmun pawh hriat hrim hrim a ngai. Nau neih nan thla tam a ngai tawh lo a nia. In in check up that loh chuan doctor ho in an hau hrep che u ni mai. Ka nu chuan a ti zui a. Nu ber in ei tih te chuan kan in entir a niang chu kan lo tum lawk hrim hrim a, thu thin thawng lama tawng tam bawk nen a lungte hi entir a ngai ang, lungphu tha lo te nei palh ang. Tiin U Remruata chuan a chhang fel et a, chutiang thil te sawi ngai em ni? Lungphu tha lo te hi ka nei tak tak ang tih te nia ka hlauh ni, a sawi den thei ropui si. I sawi hlauhawm thei emai, ka lungphu tha reng. Mahse in entir chu kei pawn ka duh lawm. Ka tih takah chuan ding chhuakin ani chuan va in entir vat ila tha ang. Kan kal tlai lutuk chuan mi an lo inhnawh leh hman teuh zel a, an inawm riau tawh ania. U Remruata chuan a lo ti zui a. Chu ve leh U Maremi nen chuan chaw ei siam zuiin kan che nghal mawlh mawlh a. Kan kil rual chuan bar nghal mawlh mawlhin ka kham zui ta thuai a. Dik lo va awm em ni? I va ei tlem ve, nawm loh nei nei em ni? Nua hlimin a rawn tih chuan ka lu ka thing nar nar a. Ka motor ruih hi la reh chiah lo va, tlai lamah chuan a zia tawh mai ang. Ka tih chuan min ngaihtuahna hmel chu bo ta deuh a. Ka kut te silin insiam tur chuan room chhung lamah ka lut zui a. Kawrfual, raikawr atana U Remruata'n min leisak chu hain make up erawh ka hmang peih lo thung a. Mi a ti confi lo ka ti thin. Room atanga ka chhuah chuan midang pawh chuan lo kham tawh a, I hman der e lo, ka rei lo ang, tiin U Remruata pawh chu a lut zui ve nghal a, ani erawh nghah rei ngai lovin a rawn chhuak leh ta thuai a. Lo va kal nghal mai rawh u, In entir tur an tam hmain an rawn tam vaih chuan hun in duh rei dawn a nia. Pamuana na rawn ti vang chuan keini pawh chu kan va kal zui ta mai a. Ebenezer Hospital lam pan chuan kan kal a. Damdawi in hi vawi khat mah ka la lut lo a. Mahse ka nau paia chin hi chu ka hmu ve ta reng chu nih hi. Ka hlau em em thin hmun a han kal fo chu tun thleng hian nuam ka la ti chuang lo. Kan va thlen chuan tumah kal vak an la awm rih lo a, kan van nei viau mai. Inziak lut vatin midang zawh hun chu kan nghak a. Thiannu, engtikah nge nei dawn a? Tia ka bula thu rai puar ve tho in a rawn tih chuan, Thlali hnuah khian kan nei ve tawh ang, nang chu kha i nei tep a ni maw? Ka tih chuan nui var var hian. A nih hi, neih theih lai hian san chhuah pawp pawp mai hi tha in ka hria. Tih a nui har har chu ka nuihpui ve hak a. Hmeichhe hlim thei tak a nih ka ring. A pasal leh fate chuan van nei hle hian ka hria. Mi hlim thei tak bula awm hi chu nuam reng a ni. Hnakal nuam aw pa a? Tiin ka pasal hnakal tur chu ka vai lauh lauh a. A chhuak mai dawn emaw tih laiin kawngka bulah chuan dingin a rawn hawi let leh a. Eng tak chu tih tum ni maw tia ka ngaihtuah mek lai chuan a rawn pen let pawk pawk a. Ka hmuiah chuan a rawn fawp zauh mai. Pa a maw? Ka duh chi tak a ni, Nui. Tiin a nui suk a. Khatia ka ko avang khan maw min fawh ringawt. He pa tak hi chu aw. T-shirt dum a ha a, jeans kekawr dum a mal phuar tang mai a ha bawk a. A pian nalh zet nen chuan inrem tak a ni. I inchei chhe lo mah mah nia, hetiang chuan i zirlai naupang ten an start thup dawn che a nih kha. Ka ti chu nui huk mai. Nangmah chiah ka duh tho che alawm. Lo in enkawl tha ula, kan naute hian vawiin chu a nu lo awm mai rawh se aw. A pa hna kal chhung fel deuhin lo awm la, lo chet vak vak tum loh tur. Tiin ka pum zawnah chuan a kun hniam a, a be pah mawlh mawlh chu nui chung hian ka en a. Ka dul pawh lian tawhin ka nau neih thla hnai tawh bawk nen kan inring sa viau tawh mai. U Remruata phei chuan i vei tawh em? Vei tur angin i awm tawh em? Min ti sek thin a, a chang chuan ka ning lek lek zel. Mahse kei pawh inneih vat vat chu ka chak ve tho mai. Kal phawt rawh, i kal tlai thei lutuk a, a tha lo. I subject lak a awm rih loh pawhin hna kal tlai lutuk hi tha lo a nia. Zirlai te entawn tur i nih kha ka tih sap chuan i puitlin ve hmel hle mai tih a nui suk hian a nih ka kal ange aw, ka nupui duh tak lo in enkawl tha ula, tin i nawm loh chuan mi lo hrilh vat dawn nia, ka rawn haw nghal ang. A ti leh zung zung a. Awle, ka lo hrilh vat ang che, kal tawh rawh, i tlai tak tak tawh ania. Tiin kawngkhar lam pan chuan ka nawr phei nawk nawk a. Thuawih tak chuan a kal ve mai bawk. A chhuah hnuah chuan room lamah kalin kan naute thawmhnaw tur kan lei lawk chu ka en leh a. Doctor bulah eng ang mi nge kan neih dawn tih ka zawt lem lo a. Mipa nge hmeichhia tih ang reng kha hriatsa ka duh loh vang a ni. A pheikhawk tur kan lei kiu tak tak enin ka nui var var a, heng te hi nakinah chuan a rawn ha veng a, ka pum chhung atang mai ni lovin ka kut ngei a ka chawi chungin khawvel eng a rawn hmuhin a rawn thang lian tawng a, chu hun chu ka lo nghak hlel a ni. Nunu, vawiin chu Sarzuk e ang hmiang, hei bazar ah ka hmu fuh hlauh a, a tihzia tak tak a ni. Tia Uma Remin min rawn ko avang chuan rang zet hian room atang chuan ka chhuak a. Eitur hi chu ka duh zawng a nih phawt chuan ka hnar ngai lo hrim hrim. Khawmaw a hmin tha mi? Tih a sar chu ka rawn hawn ka en rual chuan ka au nghal hliai mai. A tui dawn lutuk, a hmin tha bawk si. Khawmaw, thleng leh chemte kha min lo pe la, keiman ka lo siam ang. Ka ti nghal zung zung a. I inti at palh ang, i inhliam palh chuan keimah vek min hau dawn a nia, fimkhur a ngai. Tiin a nui hak hak a, keipawh ka nui lo thei lo. Ka nu leh pa leh U Remruata'n min ven nasat zia hmuh a hretu tan chuan chemte lo khawih phei chu tih chi loh tak a ni. Awle, a nih chu i kha kan la nei em? Ka tih chuan, Nei lo, mahse ka rawn lei nghal a, i ngaina tih ka hria lawm. A tih chuan ka kut zungpui ti pir va chung chuan, I van fing tak em? Min hautu tur an awm hma hian lo ei zo vek ang. Tiin Sarzuk chu ka tem zauh a. A ni invelin a bawl zui nghal mawlh mawlh a, ka chil a put char char tawh. He lama kan awm hnu hian U Remruata hian ka ei tur a duh uluk zual a. Ka duh zawng zawng pawh ka ei thei ngai lo. Naupai tana ei tur tha en peihin a chhiar reng peih a. Chuta tha tih an sawi chu chhinchhiah nghauh nghauh a. Thil tha lo an sawi ka lo ei fuh palh a awm chuan min hrilh kauh kauh zel a. Kei pawn ka ti lui duh bik lo. Ka pasal a ni a, tha lo a tih zawng lo ei luih phet kha chu ka duh bik lo. Le ka peih ta e, ei ang. A tih rual chuan ka ban nghal zauh a. Ka kha a luh rual chuan ka nui nghal var var mai. A van tui tak ka ei khat tawh zia hi a rah hun a ni tawh lo maw ka tia, i lo hmu fuh chu van neih na a ni ringawt. Ka ti chu ni pawh chu bu nghat nghat a. Hawi ka dam huai huai in ka hria, ka lo ei chak viau a nih dawn hi. Tiin ka dul chu ka chul hauh hauh a. Naute neih hun chu nuam awm, puitling vek awmna inchhung hi chu rei ka tia, naupang a chang han fiam a, a chang an han hlei lutuk hauh te hi nuam ka tia, naupang an awm hi chuan inchhung te hi reh lo riau hian ka hre thin. A tih chuan ka ngaihdan chiah a ni. Lungngai suh, helai ami hi heta awm atang hi chuan a harh par par te nia, a rawn pian chhuah hunah chuan in inawm thin anga i khaw har tawh lo mai ang. Ka ti chu pawm bawk aniang, a bu nghat nghat a. Tlai lamah chuan ka pasal hmawkin ka taksa in lak fit pahin tualah chuan ka chhuak a, ka kal kual sek bawk. Nau pai lai hi chuan exer lak that hian nau neihna lamah pawh hian min pui nasa an ti a. Zingah pawh U Remruata hian min kai tho in min uak pui thin a, a chang leh tau bur chungin kan inzui chhuak leh thin. Zing thawh hi ka hreh lutuk thin bawk nen a chang hi chuan min kai tho duh bik thin lo. Bike ri ka hriat avang chuan rang zetin gate lam chu ka hawi a. Ka pasal rawn tlan lut mek ka hmuh rual chuan ka pan phei vat a. An in hi compound a zau a, chep lutuk a inhnawh ang khan ni lo bawk nen a thaw veng tha viau mai. I chau ve em? Bike atanga rawn chuk rual chuan ka lo ti vat a. Chutah min lo kuah pah hian, Ka ngai nileng leh che a, vawiinah te i lo che leh em? A rawn tih chuan ka lu ka thing nak nak a. Vawiinah chuan engmah ka ti lo, thil ka ei a ni mai. Taka, pa a, uite hi min lei ve la, naute lo pian hunah pawh an inkawm thei anga tha viau ang. Ui neih loh chu hetah chuan a khawhar thlak em mai. Chu bakah uite duhawm tawk neih ve ka chak. Ka tih chuan a nui vur vur a. Awle, ka lo zawng dawn nia. Kan thenawmte Husky khan no duhawm pui pui a neih tak kha mawle. Kan dil dawn a nia, lian phal ka ring. A tih chuan ka lawm ngei mai. Ranah hi chuan ui hi ka ngaina ber a. An fing bawk nen, enkawl leh chheih vel an nuam ka ti thin. Ka sual vang em em pawh ni lovin zawhte erawh ka ngaina thei hauh lo thung. An vir leh an nghal lutuk hi ka ti thei lo a ni ber. A tha, phone velah ka en hian an fing thei bawk sia, ka nei ve chak te nia aw. Tiin inchhung lam pan chuan ka tawng pah mawlh mawlh a, min nuih suk suk mai. Ka awm dan chu naupang chhia ti deuh ngei maw. Fimkhur rawh tih leh min pawm nawlh chu rual a, ka phu nasa bawk nen a awmah chuan thaw dep dep hian ka bei a, ka inchhuih thluk deuh zia ka ngaihtuah chuan ka hlauthawng leh hnuhnawh. I kalna en uluk ta che, i insawh palh hlauh chuan aw tiin a ngawi ta daih a, a sawi tum ka hria. Ka pum hi sawh vaih nila chuan kan naute chungah maw keimah chungah hial pawh thil tha lo a thleng thei tih ka hria. Ka tihpalh ka lo hmu lo a, inthlahrung taka ka tih chuan a mit a chhing vang vang a. A pawi lo, mahse tuna chinah chuan ka hlauhthawn tur zawngin che tawh miah suh. Ka ngaihtuah zia che hi hriat kha him taka i awm ka duh a tih chuan ka bu nghat nghat a. Inchhung kan lu tanga rei vak lo ah ka nu leh pa pawn rawn haw a. An upat ve tawh nen an la chak tha ka ti zawk. An in enkawl tha bawk a, hnam dang upa hrisel tak tak ang mai hin la ni a, kan nupa in kan van neih phah thung. U Remruata phone ri ka hriat rual chuan ka en vat a, Puia tih ka hmuh rual chuan ka la nghal a. Aw U Pui, ka lo tih chuan khawiah nge in pa awm? Kan lo kal dawn a, a rawn ti sup a. A inbual a, rawn kal rawh u, a rawn haw deuh chiah a ni. Ka tih chuan phone chu dah zui a, a tawng danah khan dik lo a awm tlatin ka hria. Rei lo te hnuah ka phone chu rawn ri ve leh a, Dorothy-i ni. He mite pahnihin inthen nge niang? Rang zet chuan ka la vat a, lehlam atanga ka thiannu rawn tap ka hriat chuan ka chi ai ngei mai. Nunu, tiin a tap leh hlawp hlawp a. Tinge Doro, nga tinge i ṭah a, thil thleng enge awm? Ka ti nghal zung zung a, Upuia rawn ṭawng dan nen khan an inṭhen a nih ka ring ber tawh. Puia kha a chhungten min duh lo a, nupui dang neih tir an tum a, engtin nge kan tih ang? Amah chuan keimah lo nei a duh lo a, mahse a chhungte khan min nei a nih chuan an tuithlar tur thun sawi a, a rawn tih chuan ka thaw nghal hak a. Hetiang buaina in iaina tih vel hi chu ka huat ber a ni. Misual tak an ni tih pawh awm lo. Retheihna vang te, thingtlang mi ni vang te a la iai hmang nu leh pa kan nei thin hi tam tak chuan kan hmangaih kan chan phah fo chu nih hi. Upuia ten lo kal mek a, ka lo biang e, nangin neih lui duh em? Ka lo tih chuan ka duh lawm, ka hmangaih a, mahse a hma hun ka ngaihtuah bawk si. Kei min thlan chuan a chan tur i hriat kha, mahse ka ta ni lo tura ka dah chhin ringawt pawh hian ka na em em bawk si. Engtin nge tha ang, Nunu, ka kalsan dawn em ni? A tih chuan thawk ka la vang vang a, ka pasal inbual zo rawn chhuak chu bengchheng lo turin ka ti pah bawk. I duh chuan nei rawh, a nu leh pa pawhin an hmangaih tak zet a nih chuan nem hun an nei leh em em ang. A hma hun i ngaihtuah vanga i kalsan tumna kha hmangaihna vang ni mahsela, Nikin ei inchhir lehna tur a nih dawn ai chuan tunah nei rawh. Amah pawn a hmangaih tak zet che nih chuan nang nena awm dun theih nan chuan eng pawh tih ka ring. Kan chhungte ngaihdan kan lak fo avang hian thenkhat chu kan inchhir fo a nia. Nu leh pa hian dik bik reng lo tih hriat tur. I hmangaih a, a hmangaih bawk che chuan a chhungte tel lo pawhin in awm thei em em ang. Ka tih chuan insum taka a thaw ri chu ka hria. Ka dah phawt ang, nakinah ka lo beleng che. Amah pawh biak leh phawt ka duh. A tih chuan hrethiam takin phone chu ka dah zui a. Enge thleng a? Tia U Remruata'n min zawhna chu ka chhang zui a. Upuia te mawle, a nu leh pa in Dorothy in duh lo a nih hmel. A van duai thei ngawt mai. A chhungkua mah tih tawh nak alaiin hetiang a tawng leh ni sia. Ka ti sap a. U Remruata pawh chu check hluk mai. Numawi te pawh chu a an va ti ang lo ve mawle, biak an ngai nih chu, Puia chu kan biang e. Ti a phone a ban chu lo dang pah hian an lo kal mek. Ka tih takah chuan inthlak zung zungin room atang chuan kan chhuak a. Upuia te ho pawn rawn thleng har lo. An thian pali chuan sofa pakhatah chuan an inhnawh thap a. Upuia chuan a nu leh pa thusawi zawng zawng chu sawi a. Hetiang anih chuan tuithlar pawh huamin ka rut tho ang. Dorothy hian keimah bak min nei lo, a inngahna ka ni. Ka kalsan thei lo. Ya, Upuia thusawi chuan min hneh tak zet. Ka thuhriat chuan min ti lawm a ni. Ni e, hna i nei tawh a, i duh chuan kan inhnuaiah pawhin awm thei alawm. Hetianga kan nupui tur leh zelah thunei an tum hi chu tha lo. Kei chuan ka lo nei fuh a, ngaihzawng nghet ka nei lo a, ka hmangaih tur tak ka lo hmangaih tih pawh ka hria, ka inchhir lo bawk. Mahse khatiang ang kha tawng ve kher turin ka duh lo che. I hmangaih a nih phawt chuan nei rawh. U Remruata chuan a ti bung nghut a. Upia nu leh pa te chet dan chu lawm vak lo tih ka hria. A rawn call a nih hi tiin phone chu la zui a. Tap suh, lo insiam la, ka rawn hruai ang che. A pawi lo, khati ngaihṭah kha ka duh hauh lo ka tih kha. Lo insiam rawh, min hmangaih nih chuan ka duh dan chu i tih ngei ka beisei. A ti ta hmak a. Engmah ka lo sawi ve lo nangin Upuia chet dan chu pa ka ti tak tak. Hetiang mipa van tawh zia ka ngaihtuah bawk. Nupui te thlavang hauh ngam miah lo mipa an tam tawh lai a. Hetianga inneih hma ho atanga a hmangaih avanga hrehawm pawh pawisa lo mipa chu a ngaihsan awm zawk alawm le. Insiam la, Kima, han kalpui rawh. Helam chu Bia nen kan lo buaipui ang. Kan nu nau nei a hnai tawh sia, ka kalsan thei lo tin hriat kha. U Remruata chuan a ti leh a. An thian zingah hi chuan ama thu an ngaichang ber zel bawk nen. Tunah pawh hian tuman an hnial hauh lo. An chhuah hnu chuan kan inkawm khawm a. Upuia nu leh pa pawh U Remruata chuan biak an la ngai lo tiin a be duh hauh lo. Kei erawh ka thiannu chu taxi in ka hrilh mawlh mawlh a, ani pawh insiam mek a nih hmel. Ka lawmpui rualin an chhungte ka ngaihtuah erawh chuan ka rilru hahpui ve bawk si. Eng pawh chu ni sela, han innei phawt sela, an chhungte chun la tha ve leh mai ang tiin kan inhrilh mawlh mawlh a. Ni a liam a, rin ang ngeiin kan thiante pahnih pawh kan inhnuai an rawn awm ve a. Chutia Dorothy-i rawn awm thei chu ka lawm ngei mai. Ka thian tha ber nen khaw khatah kan lawi a, chu mai bakah nitin kan inhmu thei bawk a, chu ai baka hlimna chu awm kher lo vang. Nitin zan tin kan inkawm a, kan pasal te erawhin hna an thawk ve ve thin thung a, Upuia chhungte pawhin la be duh lo mah sela, tuna kan hun hmanah erawh kan hlim tlang viau thung. Ka pum, ka pum a na lutuk. Dorothy lo tawng mawlh mawlh chu ka au a, toilet ah ka lut sek bawk nen ka pum na lutuk avang chuan nau ka vei dawn niin ka hria. U Remruata khawl vat teh, hmanhmawh in tiin ka inseh ruh tawng tawng a, a na lutuk chu din pawh ding peih lovin sofa ah chuan ka mu thla a, Dorothy pawh chuan U Remruata chu khawl vat bawk. A rawn haw nghal dawn nih chu, ka lo va insiam ang, khawiah nge naute mamawh tur i dah? A rawn ti nghal mawlh mawlh a. Kan room ah khan hmun khatah kum sirah almera chhungah khan ka dah ka tih chuan a tlan lut vat a, hetiang em em hian nau ve hi na ang tih ka ring pha lo. Reilo te hnuah kawngkhar chu a rawn inhawng rawk a, ka pasal pawh a rawn lang zui a. Dorothy rawn chhuak chu car lam pan tura hrilhin kei erawh chu min pawm kang zui nawlh thung. Hmanhmawh zeta min tlan chhuahpuiin car ah chuan dim zet hian min hung a. Ka mut fel takah chuan an pahnih chuan rawn thu lut vein damdawi in lam pan chuan kan tlan zui a. Ka tui bawm a rawn keh zui bawk nen an pahnih chuan tal buai tak an ni ringawt. Dorothy mang ang chuan kan chhungte zawng zawng chu khawl kual vekin ka hria. Damdawi in kan thlen rual chuan min lo buaipui vat a, doctor leh nurse in min han buaipui takah chuan tlemin thla muang deuh a, a chang leh ip rih rawh min ti thul, ka ning lek lek mai. A tawp a tawpah chuan fanu duhawm tak ka nei ta. Ka bul an lo mut rual chuan ka en vawng vawng mai. A vun a varin a hmeltha bawk nen nurse ho chuan an lawm viau leh nghal. Oi, hetiang em em a naute hmeltha ka la hmu lo. Kan chhar tam ve tawh nen, hei kan hmuh tawhah chuan a la hmeltha ber, a vun a ngo em em leh nghal. An tih chuan min ti lawm ngei mai. U Remruat a rawn lut chuan muangchang hian min rawn pan a, kei min lo en pah chuan ka bula mu ve ta ran chu en leh a, a mitah chuan hlimna tam tak ka hmu ni. Kan thiante ho pawh chu an rawn inzui lut diah diah a. U Remruata chuan a kuta kan naute chu khawihin a ni lah chuan a pa kut chu lo hum chat a. Ka pasal nui ri hak leh a hmel a lawmna lang chhuak zut zut chuan min ti hlim a ni. I fanu kha lo lawm ta che, a pa. Ka tih takah chuan pawm kangin a kuah vawng vawng a. Ehe, hmeichhia maw? Mipa a ni dawn emaw tih a? A pawi lo mai, fanu kan nei a nih chu. U Bia chuan hnual deuh raih hian a ti a, Ka pai lai atang tawh a mipa ni se tih a sawitu kha a ni a, hmeichhia ni leh ta daih si chu hrethiam lo te pawh niang. Awi a hmelthat zia hi a ngo bawk si, tiin Dorothy chuan a pawm ve a, ka pasal chuan min rawn hnaihin ka chalah chuan a rawn fawp vang vang a, Tunah chuan nu leh pa kan ni ve ta, ka lawm e aw, fanu hmeltha tak a ni, chuan a nu ang maia thinchhe tur a niin ka hria. Tun atangin min melh rum nghal der a nia, a ti chu ka nui deuh hak mai. Over e mai a, a meng rum teuh lo mai, a chhun che ka ti sin. Tiin kan fanu ka bul an lo dah chu ka en leh vang vang a. Nua Hlimi te rawn thleng pawh chun hlim ngei mai. Ka nu leh pa chuan video call in min lo bih a, naute an hmuh chuan an ni pawn hlim ve viau mai. Ni leh thla a liam a, kan fanu Irene Lalsangzuali tia hming kan sak pawhin buk vakin ka la zir ve tan a, a pa nen an bengchheng thei viau mai, in pa fa fuh tak an ni. Ka pasal a awm tawh chuan ka chang meuh lo. Kawngkhar bul atang chuan an pa fa infiam chu enin ka nui var var a. Ka lawm e, Lalpa, hetiang chhungkua hi min pek avangin engkim hi kan tana i ruat sa zia i rawn ti lang chiang leh thin. I remruat nghak tang tang tu i ti beidawng ngai lo. Tih a phun sapin ka pasal leh ka fanu lam pan chuan ka phei zui ta hnalh hnalh a. Awle tikhan remruat kima thawnthu chu lo tawp ta. Chapter 1 atanga a tawp thlenga min ngaihthlak sak tute inchungah ka lawm hle mai. Thawnthu thar ngaihnawm tak nen inhmuh leh vek kan tum ang a. Tin min la subscribe lo, ngaithlatute zingah kan awm a nih chuan khawngaih takin he kan channel hi lo subscribe ve turin ka sawmin ka ngen bawk cheu a ni. Inzavaiin mangtha muttui hun hman nuam vek u le.